The Pregnant, Ziaktu Vanlalpeki Fanai. Chu pindan thim reih rawih tak chu a vawtin boruak chu a rit hle mai a. Chu mai bak a chhunga mihring awmte chu an thutak hmelin an nel awm loh kher bawk. Zawi te tein eng thu emaw an sawi leh ser ser thin a. An tawngka chhuak reng mai pawh chu a chang fek fawk thei hle. Thutthleng sei pakhat chungah chuan nu upa lam pakhat leh tlangval hmel hmai nel awm loh fahran mai hi an thu a. An hma chiah sofa chungah chuan patling pakhat leh nutling bula thu tlangval phirpui ni awm tak tlangval ve tho te chu an thu bawk. An inkarah chuan single sofa awmin chutah chuan thuneih hmel zetin pa upa lam tur hmel sar vuah mai hi a thu ve thung. Chutah phir tlangval pakhat a nu bula thu zawk khan tlema aw ring deuh hlekin single sofa thu chu a han bia a. I thutlukna siam dan hi ka duh ve lo tawp mai. Ka pa i nih vang chauh hian i thutlukna reng reng hi rei tak ka lo pawmpui ve fo tawh che a ni thei. Mahse tun tum chu ka thei lo ni rawh se tih pahin a rawn ding nghal a. Chutih rualin amah chu an rawn en nghal thap. Nu ber rawn inrawlh ve nghal vatin, Mama, thu teh, a mak pung pung thin e mai. Thu tawp engmah siam a la awm loh hi, tiin a fapa chu a lo pawt bet ve vat. Mahse thil mahse thil thleng mek hi a duhawm lo tulh tulh dawn niin a lang riau mai. A tir lama an boruak reh ruih mai kha inhnial thawmin a rawn thlak ta a, an inkawk tawn ta siah siah mai. Chutah a nu bula thu zawk tlangval Hmingmawia kha thinrim zetin room atangin a chhuak tau ta a. Midang erawh chu an thusawi pawh hriat mumal theih loh khawpin an lo la inhnial nasa viau mai. A hnu rei lo teah chuan Hmingmawia chhuak ta kha lo let lehin A kutah chuan pistol leh sasah chem hlai pui mai hi a rawn hum ta. Mingmawia hmel an hmuh rual rual chuan an inhnial lai chu tawpin mak ti hmel fe in an rawn en thap a. A nu chuan aw khur dar dar chungin, Mama, eh, Minga, eng thil nge ti tum? A awm dawm vang vang pahin a ti a. Chutianga a nua tawng zo chiah tihah chuan silai puak thuaiin single sofa thu pa ber kha a hlawm thla nghal tawp. Chu veleh an lamah chuan tleh phei nghalin thuthleng sei pakhat a lo thu ve patling pakhat chu a chem ken hmang chuan sah a tum leh ta a. Mahsela a lo bei let ve tlat mai. Chutih laina hriat miah loh chu amah chawvin heng ho hi a bei lo tih hi a ni. Tichuan patling nghawngah chuan sat zui chawrin a pate a hrawk atanga thisen lo chhuak chu na mai lo tak a ni. A hrawk dawmin a meng pual nghal vek a. Mahse hetih lai hian a phirpui remruata kha khawiah nge a awm tak tih tu mahin an hre lo. Ani hmingmawia ngat phei hi chuan a awm leh awm loh pawh a hre lo zawk hial a ni. Chutianga a patea a khawih zawh hnuah chuan a nu hlauh luat tuk avanga che hlei thei tawh lo lam chu pan lehin dimna tel miah lovin a va sat zui leh ta chawrh chawrh mai. Chu pindan chhung chu thisen hlirin a khat a ni ber. Chutianga a thil tih tum a tih zawh vek hnuah chuan a hawi kual ta vut vut a, a hlauthawng ve ta deuh nge ni. A hmanraw kente chu a dinna hmunah chuan dah thla sawk sawkin ama room-ah ngei chuan a va inawk hlum ta ringawt mai a nih chu. Chu veleh Malsawmi mutui lai chu thlanina a bual huh vek chungin a rawn thang harh hlawl mai. Thu chhuakin a thaw zui leh hlawp hlawp. A chhehvel boruak chu a reh phian vei nen a ngaihthat thlak loh khawp ang le. A hlauthawng zualpui a reh hnuah erawh chuan a nu chu a han ko vak vak a, mahse chhangtu an awm lo. Vawi eng emaw zah a koh hnuah pawh chhangtu awm chu sawi loh, a rehin a reh tlawk tlawk mai a ni. Chutah phun nuah nuah chung leh peih lo zetin a tho chhuak ta hram a, a room a chhuahsan rual rualin a hawi kual nghal ruai ruai bawk. Khawiah nge maw in kal bo vek le? Mahni chauh a khawsa hi ka ang thin ngawt mai, tiin a phone awmna lam chu a ban zui ta a. Hello? Mali, nang mai ni em? Nutling aw in a rawn ti hlawk hlawk. Malsawmi thung chu a hrilh hai kher mai. Aw ni e nu, nang mai ni em? A lo ti let vat. Kan hriat tur chu heta an phone hman hi hmanlaia inbiakna ang chi landline ang kha a ni. Aw Pathian, i mu hlum ta emaw ka ti mai dawn alawm, phone reng reng chhang thei lo mai. I tho chiah tih na ni maw? Aw, khawiah ngei awm a, enge awmzia? Tumah lah in lo awm si lo va. A va han mak thin e aw, hei kan zinna chu a nuam khawp mai. Chaw kha lo ei tha la, kan lo haw thuai thuai dawn nia. Chuan naute mamawh tur thil vel pawh ka lei vek tawh e. Lo in enkawl tha rawh aw ti zung zungin phone chu a dah ta daih. Malsawmi thung chu a ka hau ringawt a. I pi hi chu a mak zung zung thei teh e bawihte, eitur siam daih ang tiin a pum puar ve ak tawh chu a chul hauh hauh. Ani Malsawmi hi nula naupang tak niin higher a kal laiin vanduaina a chungah a thleng a, a ngam loh mipa tawngin a rai phah ta hlauh mai. Chu a naupaina pa chu a bialpa pawh a ni miah lo leh nghal. A chhungte zak lutuk chuan lehkha pawh zir chhunzawm tir tawh lovin inah an khung bet ta a. A hlimchhawnah kha chuan amah Malsawmi ngei pawh hi a zak hle. Intihhlum te kha a tum ut ut fo va, a chang chuan tihtlak tir te pawh kha a tum thul. Mahse chutiang chu nu ber Pirinmawi ngaihdan leh duhdan kha a lo ni ve tlat lo va ni. A fa chu pai tlang ngei se la, a fanu chuan heng buaina te hi huaisen takin tuar chhuak bawk se tih chu a duhdan a ni ve tlat. A pasal leh chhungte bulah pawh a sawi lang fo bawk. Chutianga nu berina a ngaihdan a sawi chhuah fo takah chuan midang ho pawhin an pawm tlang ta rih a nih tak ber hi. Tin, Pirinmawi bawk hian a fanu bulah pawh a ngaihdan te chu sawi deuh rengin a tawpah a zawng. Amah malsawmi tak pawh intipau khauh ve tain a puma naute insiam chho mek chu a hmangaihin a kalbosan mai ang tih a hlau ta em em zawk a ni. Tunah hian Malsawmi nau pai pawh thlali lai chu a ni ve tawh a, a puma erawh a la lang teh chiam lo. Inchhunga inkhung beh reng thin chu a nin em avangin pawnah te a tei chhuak ve fo tawh a, midangte pawhin thil mak enin an en tawh lem lo bawk. A taksa tih chak nanah tiin zing leh tlaiah te chuan ke inthui tak tak kawng a kal fo thin a. Chutianga a tih fo takah chuan a ti ang ti ve thin, tlangvala naupan hmel tak te te a nen pawh an inchhar phah ta nghe nghe a ni. Mali, ti daih ila, kan inhriatna chu la rei lo viau mahsela in chenna hmun hi ka la hre ve miah lo. Min hrilh ve hrim hrim la, a rem phei chuan la rawn len pawh ka duh mai thei asin. Te te na rawn tih chuan Malsawmi exer la chu hah hmel fe in a han thaw hak phawt a. Nia tiraw, kan la inhrilh miah lo, tiin a chenna hmun te chu chiang takin a hrilh ve nghal zung zung. E, a va han hnai leh ang reng si ve, ka rawn leng ang aw, i phal chuan, tiin a mit chu a siai zeuh. Malsawmi pawh a lo lai ve kher mai. Chumi tuk mai chu Sunday a nih avangin Malsawmi pawhin tlai lamah chauh exer lak a tum tho va, a tho tlai hle. Zing dar sawma rik pawh chuan a la muhil barh barh mai a ni. Hetih lai hian an inchhung chu an chhungte an zin bo vek vang ni maw a reh thiap reng a. Banga sana intar chek ri leh tlak tlak thin tih loh chu thawm dang reng reng hriat tur hi a awm miah lo va ni. Mahse chutianga thawm a reh ruih lai chuan vawi leh khatah a room hla ber chhungah chuan thawm a rawn awm ta tlat. Eng dang ni lovin phun ser ser thawm a ni. Mahsela a sawi tak hriat theih chuang hauh si lovin a phun zui ta bul bul a. A tawpah phei chuan eng emawni hi ri zui burin thawm zawng zawng chu a reh zui nghal tlawk tlawk mai a ni. Ani Malsawmi mutui lai pawh chu thawm ri vel avang chuan a harh zui nghal kawk thei. Banga sana intar chu rang fe in a thlek zui vat. Ekhai aw, thawh ka va han hai nasa tak. Tete kha rawn len a tum tak asin mawle, tiin eitur chu a siam zui mawlh mawlh. A ei zawh hnuah chuan nalh ve pangai taka lo inchei kha a tum bawk a ni. A thiam ang tawkin a make up te chu han inhnawih ve mual mual a. A hmel hi a that sa hrim hrim avangin inchei miah lo mahsela a hmel chu a la hmuh tlak ve ang reng viau bawk. Tichuan Tetea chu darkar chanve chuang a lo nghah hnuah pawh a rawn lan tak mai lo avangin intih thawven pahin thenawm hnaiah a lo va len san ta a. A chhuak fel chiah tiin Tetea lah chu a rawn thleng chawp chilh ve leh lawi. Kawngka chu a lo inhawn sa avangin a mawi hnai erawh an kik ve a, mahse chhangtu an awm miah lo. Awmin awm em? Mali, Tetea ka nia, a han ti zui lauh lauh. A ngaihchan vang vang hnu pawha a reh deuh tak hle si ah chuan kal tumin a inher zui ta a. Mahse chutianga a inher chiah ang tihah chuan inchhung lam atangin nutling aw hian, Lo lut rawh, chhungkaw meeting kan lo nei lawk a chuvang a ni, tiin a rawn au zui ta lauh lauh mai. Tetea pawh chu a phu ve deuh zuk a, mahse pangai taka leh hawi leh thuaiin kawngka bulah chuan Pirinmawii chu a lo ding nui sang mai. Tichuan Tetea chuan inchhung chu a lut ta a, mahse mak a va han ti tak. Minute tam pawh a liam lovang tihah kha chuan mihring chenna hmun ni lo ang mai khan thawm kha a reh thiap a, tunah lem an ri leh nuk nuk thung si. Thutkhawmna thim ruih maiah chuan patling pahnih hi lo titi dunin choka telephone lah chu a lo ri ve sek bawk. Chutih lai vek chuan phir pahnih tlangval uaih tawh hi thil eng emaw inchuh tih hriat takin an lo in um kual ve chhen bawk. Nu ber chuan choka luh zeuh pahin, Tlangval, lo thu ta che, ei tur kan siam ange, a rawn ti leh lang lang thin a. Tete chuan chhan mai dan tur a hre lo hle. Tiin lo thu rawh kha a ti ve ngawt a, han thutna mai tur lah a hre ei khaw bawk si lo. Chutianga tih ngaihna hre lova a hawi kual ruai lai chuan Malsawmi awmna zawt turin nu ber luhna choka lam chu a pan ta ngawt. Mahse choka han lut chiah chu a phu ta zawk mai. Khawiah nge tun lawka a biak Pirinmawi kha? Fridge chu a lo inhawng huau a, mahse khawiah nge tun maia lut ta Pirinmawi kha a awm tak ang? A ngaihna hre lo zetin a tukhum thak lo pui te chu a hiat zui nuah nuah a, choka pawh chu a chhuahsan leh vat. Midang lo awm ve te lah khan amah chu an rawn ngaihsak miah lo va, a nihna takah chuan a awm ve tih pawh chu an hre lo a ang zawk mah. Patling pahnih inkawm mek te lah kha a khat mawi tawk a rawn nui dun leh hak hak thinin an reh zui leh daih zel bawk. Chutiang bawkin phir unau te pahnih pawh An thil inchuh lai avang chuan ni chin a ta tawh kha a ngai rengin an lo la in um kual ngat ngat. An pil bo leh daih zel bawk si. Tete tan chuan a nuam lovin a bang bo thlak hle tawh ang. Chutah ngawi rengin a hnung tawlh hret hret a, a haw san zui ta tawp mai a ni. A tuk tlaia exer an laknaah chuan Malsawmi khan nimin tlai lama a lo nghah reng thu leh a rawn kal tak lo vanga a lungawi loh zia te chu titau deuh reuhin a lo hrilh zung zung a. Ani Tete thung chuan a thil hmuh leh hriat te kha a hre chhuak nghal uar uar thei. Chutah nui hul hak chungin, Ka lo kal a, mahse i lo awm lo va nih kha. I chhungte pawh kha an fel hmel viau mai. A hma lam thlir vang vang chungin Tete chuan a ti a, chu veleh Malsawmi chu a meng buai nak. I lo kal maw? Ka chhungte chungchang i sawi em ni? rawn tiin a ngaihna hriat loh hmel takin a hawi kual ruai ruai mai. Mahse hre chhuak leh thut ni awm tak hian, E, inchhung a i lo lut a ni maw? I sitting room a an thlalak intar kha i sawi na ni thei em? a rawn ti nawi ta nia nia. Tete thung erawhin a ngaihna a hriat loh hmel kher mai. Tin, a ngaihṭha lo sa kha a rawn ti zual ta hle bawk. Mahsela inhnialna tur a tam mai mai tiin a chhang liam ta ngawt zawk a ni. Telephone ri ral ral avang chuan Malsawmi chu hmanhmawh zetin a inchhuih phei deuh nawk nawk a. Hello? Mali, nangmah i ni em? A nu chu a rawn hmanhmawh hmel leh viau tawh. Aw ni e, tikhan min zawt ve ziah suh, i hriat sa vek a nih tawh kha, tiin a nui zui hak hak. Aw Pathian, i mu hlum ta emaw ka ti alawm, phone reng reng la thei lo mai, i tho chiah em ni? Tho chiah e, engtikah nge rawn haw theih dawn, in thang rei tawh lutuk. A va han mak thin e aw, hei kan zinna chu a nuam khawp mai. Chaw kha lo ei tha la, kan lo haw thuai ang. Naute mamawh tur thil pawh kan lei vek tawh. Lo in enkawl tha rawh aw tih zung zung pahin phone chu a ti tawp leh hmak. Lungawi lo zet chunga a pum chu chul hauh hauh pahin, Bawihte, i pi hi a â tawh a ni ngei ang. A rawn phone apiangin thu ngai hlir hi a sawi a, a dah leh daih zel tiin fridge chu a hawng tau leh sawk. Chutih lai chuan kawngka ki karh karh thawm hriain ani chu a hawi buai nghal nak. Tunang hunah teh tunge ni ang le? tiin kawngka lam chu a pan ta a. A va hawn nak chuan delivery boy chuan nui vur vur chungin, Merry Christmas, Christmas atana i thil chah kha a lo thleng e, a rawn ti ringawt. Malsawmi chu a va han hawi hai tak. Merry Christmas a, August thla chauh a la nih hi, tiin calendar chu a bih nghal thuai. Mahse calendar ah lah chuan December thla chu chiang takin a lo inkeu sa ran mai si, a va han meng phawk tak. Tin, delivery boy pawh khan Christmas putar lukhum kha a rawn khum tak a nih kha. Mahse engvangin nge khua pawh hi a vawh miah lo. Hrilhai ru ang reng tak chungin kawngka lam bawk chu a pan leh ta a. Eng pawh ni sela engzat tur nge a ti hul hak. Cheng sang ni a ni e, chuan i tha meuh em thiannu a lo ti zui ve khauh. Malsawmi thung chuan tawngka chhang tawh lovin a lu a bu khum ringawt a. Kawngka chu khar leh sawk sawkin a thil chah nia a rawn sawi chu eng thil chiah nge tih hriat tumin choka lam chu a pan zui vat. Mahsela chuta han hawn nak chuan le nualh bawk pakhat tlawng mai hi a lo awm nia mawle. A rak zui thawt a, thinrim eng phiarin kha pa kha a va um zui le. Mahse tumah hmuh tur an awm miah lo. A va hmuh chhun lah ni sela hmeichhe naupang amah chauh a lo infiam chu a ni a. A melh vang vang hnu a bulah chuan va kal hnaiin, Mami, tun hi Krismas a ni tawh em? a va ti ringawt. Chu naupang lah chuan amah chu rawn melhin a tap zui vak vak mai leh nghal, a va han mang ang tak. A tih ngaihna hre lo lutuk chu inchhungah tlan lut vatin naupang kha engtin nge awm zui tak tih lam reng reng a ngaihtuah miah lo. A rilru chu a buai tak zet. Chutianga Krismas te hnaih tawh viau si chuan engati nge a chhungte hi an lo la haw miah lo. Ani hi an rawn ngaihtuah ve hauh lo tihna nge? Hetiang rai puar hi an zin bosan vek tur pawh a ni lo hrim hrim. Chutah a tih tur hre lo lutuk chuan telephone chu banin a nu chu phone a tum ngei niin a lang. Mahsela a nu khan a rawn bia nih loh chuan a biak pawh theihna tur a hre reng reng lo tih a hre chhuak le. Lunghnur fe in phone chu a dah leh ta a. Dawhkan lama han en a nualh bawk tlak tlai lo zet kha a va hmu le. A inrin hman hmain a thin chu a lo rim hle tawh a. Mahsela a hriat chhuah leh hnuah chuan a naute avang tal pawhin a insum a ngai tih chu a hria. A inbeng dai thei ve hram hram a ni e. Tlai khat a eksar la chu amah chauha kal lai chuan tuemaw in a rawn su her lawih mai a, a tlu lek lek. Amah rawn sutu chuan inthiam lo taka buaipui nghal sawk sawk chungin. I tha em? a rawn ti a. Chutianga mah rawn sutu han en chu hmeltha va han ti tak. Tetea emaw a ti hial a, mahsela a ni lo. Khatia an ina rawn kal hnuah khan vawi khat chauh an inhmu leh a, chumia chin chu hmuh zui leh tur awm lovin a bi bo ta hmak a nih kha. Thiannu, i tha em? Tih pa chiang zeta rawn entu hmel a han hmuh chu a suangtuahna rama ta harh chhuak nghal zawk. A nui lui ve bawk tak nain a pum chu a na lek lek mai. A pum chu dawm beh pa then deuh sak chungin, Ka tha e, nang zawk i na em? a rawn ti chhuak deuh nawk nawk. Ai, kei chu ka tha e, ka tih palh tak zet. Nai neih chuan engmah sawi hreh suh tiin Malsawmi banah a lo vuan bet ve ngar ngar. Mali rilruah erawh a pumna zeuh zeuh lam ai mahin chu tlangval hmel leh pian ringawt chu a awm ve thung. A eng amah hmain a lo lai che ve em em ringawt bawk. Ka hming chu Malsawmi a nia, kan in chu, tiin an awmna lai chu a kawhhmuh leh nghal ngawt. Chutah tlangvala pawh chuan, Johana ka nia, remchangah ka la rawn leng dawn nia, anih chuan zawi muangin kan kal dawn em ni ang? Inkai chungin an kal sawn ve thei ta hram e. Room thim zet chhungah chuan puitling panga te chuan khun khan takin thu an sawi khawm leh ta a. Pa ber chuan zawi zet mai hian, Kan hriat theuh angin kan chhungkaw chunga thil thleng chu hetiang hi a ni ta si a. A tisualtu ber lah ka nau, ka thisen zawm ngei a ni bawk, tiin a piah deuh a thu patling. Hmel thu tak deuh ran mai chu a melh zauh a, midang chu an lo ngawi thap. Chutah pa ber chuan rawn sawi chhunzawm lehin, He inchhunga khawsa ni lo, pawn lam mi tu pawhin an hriat vaih chuan a pawi dan tur kan hriat vek kha. Chuvang chuan a tih lai takin phir tlangval pakhat zawk khan a rawn pawt chat. Ka pa, i sawi tum chu ka hria. Thil tisualtu hian thiam a channa chhan tur a awm em ni? a rawn ti a, a patea a rawn inrawlh ve vat. Vala, lo ngawi rih rawh. I pain thu a sawi mek hi nghak ve phawt ta che a tih mek laiin a bula phir tlangval pakhat zawk remruat a thung chuan chang zet mai hian I tawngkam kha nangmah avanga kan buai zui hi hrial a zak ve ta che a lo ti ve nghat. Chu veleh an patea pawh chuan ngawih hun tih a hria a, a ngawi nghal hmak. Mahsela rei pawh an ngawih hmain pa ber bawk chuan In zavai khan ngawi rawh u. Enge maw in hriata thu mumal reng reng a sawi thei miah loh ni. Zahpui awm hlawm lutuk. He inchhungah hian pa ka ni a, ka thurel chu ka thu tawp a ni. A kawi a ngilin in zawm bawk ang tih hria ang che u. Tunah pawh ka thu tlukna chu in hre vek tawh a, sawhsawn lah ka tum bawk hek lo. Sawi buai thei lah a ni hek lovang. Ni e, a sawi zawh rual chiah chuan thil thleng engkim mai kha a rang nghal vek a. A tira kan sawi silai puak thawm leh dimna tel map lova mihring insat thawm te chu a ri nghal nuai nuai a ni ber e. Malsawmi khawhmuh chu thim nghal mupin kawngpuiah chuan a tlu hlawm ta reng a, a bul velah te chuan a chawhmeh lei ho pawh chu an tla darh rem rum bawk. Chutiang a ni khawhre lova mut tlawn reng lai chuan chulaia amah rawn hmu hmasatu apiang te chu an rawn tlan khawm nghal sap sap. Theihtawp chhuah tih har an tum ngial pawhin a harh lawk thei lo. Amah buaipuitute pawh chu an mang ang tak zet. A thenin ambulance koh mai a that thu an sawi a, thenkhat chuan an chenna hmun an lo zawt ve mek bawk. Chutih laiin vanneih thlak takin Johana kha an zingah a rawn inrawlh ve leh ta vat a. Chutiang a ni khawhre lo a lo let reng Malsawmi hmel a han hmu chu a bang bo ve ang reng hle. Keimah an awmna chu ka hria e, tiin a rawn au zui lauh lauh va, an rawn en nghal thap. Phu nghal suavin patling thenkhat chuan, Chuti si, engah nge lo ngawih reng? Han pawt huai la, an ina hruai vat chi a nih kha, tiin Johana chu an pawt zui ta nawk nawk mai a ni. Tichuan zo zetin Malsawmi chu a pawt ta a. A hma an lo inkawh hmuh tawhna an chenna in ni ngeia an hriat lam panin a kalpui zui ta a ni. Malsawmi te in an thlen lai chuan vanneih thlak takin kawngka chu a lo inkalh lo hlauh. Kawngka te hi a kalh ngai reng reng lo zawk em maw ni? Anmahni zui haw tu awm chhun putar pakhat chuan rang taka kawngka lo hawn sak thuaiin Johana pawhin a zui lut vat. Mahse Putaran inchhung a han lut chiah chu a hmelah mak tihna a hmuh theih a. Hnuchhuina hun a nei ta emaw tih tur khawpa chiangin chu inchhung chu a en uluk hle. Chutah banga an chhungkaw thlalak intar en pah chuan zawi supin, Thil eng emaw tak inthup hi chu a awm a ni, tiin Malsawmi pindan lam chu a pan nghal a. Ani chu khumah a lo mu fel diam tawh. Johana chuan Putar pa hmel a hmuh rual rual chuan, Ka pu, a chhungte lah hi an awm lo a nih hmel sia, engtin nge maw kan tih tak ang le? Doctor kan ko mai dawn em ni ang? a lo ti vat vat. Putar thung chuan chhang ta mai lovin Malsawmi mar chu a han dek leh te te phawt a, rei mawi tawk tak a ngawih vang vang hnuah a mar chu a tha a, doctor pawh koh kher a ngai lovang. Vala, a harh tepin ka ring e. Tikhan rei vak lo lo nghak la, a rawn harh leh thuaiin ka ring. Kei chu tih tur ka nei nual mai a, a rem leh ka rawn tlawh kawi leh zawk ang che, tiin a chhuak zui ta a ni. Chutianga han chhuah takah chuan Johana chu a ruak ta huai niin a inhria a, Malsawmi te in chu a vawi khat kalna a nih vang te pawh a ni mahna. Hawi kual hrek hrekin chutia mipa puitling ve meuh han awm chu a dik lo tih a hria nge ni, a tho chhuak deuh vut. Mahsela a tho chhuak chiah ang tihah chuan Malsawmi kha a rawn rum ta triah triah a, rang fe a hawi let nghalin a zuk thut chilh le. A lu ah te chuan sawi nawk nawk chungin a ko pah mawlh mawlh bawk. Vawi eng emaw zah a koh hnuah chuan a rawn meng ve ta hram a. Chu veleh Johana chuan, Mali, min la hria em? I harh em? tiin amah chu a lo sawi pah det det reng mai. A chhang tawh dawn lo emaw a tih hnuah, Tui a rawn ti a, a va lam sak vat. A lo let leh lamah erawh Malsawmi chu tukverh lam hawiin a lo thu ngawi veng veng tawh. Johana chu a phu deuh zawk a, nichin lawka awm dan kha ngaihtuah chuan a thut theih mai kha a ring lo te pawh a ni mahna. Umm, eng pawh ni rawh se, a tha vek mai, tiin amah chu a inthing deuh nawk nawk. Chutianga tuiin tur a pek lai chuan Malsawmi chu nui sang chungin a rawn hawi chhuak ve ta a. Johan, min buaipui a ka lawm tak zet. Eng lo va ni, tiin hnuai lam chu a han bih zui leh rih. Johana pawhin a sawi leh tur ngaihtuahin a hmel chu chiang fe in a lo en ve kar reng a. Chutah Malsawmi chuan tukverh lam melh zeuh pahin, Mumang mak deuh mai ka nei thin a, a chang phei chuan ka mutthilh loh laiin vawiin angah te khan min tibuai thin a ni. A kut vawt thler mai lo vawn sak pahin Johana thung chuan, I sawi hreh viau chuan sawi turin ka ti lui miah lo che a nia, mahsela i thu thu ni rawh se. Eng pawh ngaithla turin ka inpeih reng e, a lo ti ve sup. Chutianga rawn tih takah chuan ani pawh a thla muang ta sawt tih hriat takin a rawn nui sak mai. Johana dara a lu va nghah pahin a mumang maksak tak tak te chu a hriat dan dan a hrilh ve ta mial mial a. A han sawi zawh meuh chuan Johana pawhin mak a ti ve hle. Mumang mai mai mah ni sela, chutianga a ngai reng hmuh nawn tluk tluk pawh chu thil dik tawk lo awm tlatin a hriat phah ta deuh. Tin chu mai bakah amah Malsawmi sawi danin a mutthilh loh lai pawhin an chen chilh a, a ngaihtuahna chu an thunun hneh hle a nih hmel si. Mahsela a ngaihtuahna te erawh chu Malsawmi hnenah a sawi lang duh ta lem lo thung a ni. Ani chuan chung mite chu i chhungte hmel ang vekin i hmu fo tihna a ni maw? Johana chuan a ti a, a lu a lo bu nghat nghat mai. Ani chuan Mali, tunah hian i chhungte khawiah nge an awm? An va han reh rei tawh ve. An zin bo vek a, an lo haw tep tawh thu an sawi reng. Mahsela an lo la haw thei lo chu a nih hi. A tum zui bar bar a, Johanan-a rawn chhan let leh hma chuan, E taka, i ril a tram em? Eitur ka siam dawn em ni ang? tiin a rawn tho zui sawk sawk. Hai, a tul lo, ka va haw phawt ange, zanah lo len ka tum zawk ang, a lo ti zung zung. Malsawmi chu a meng hnual nghal rawih a, mahsela hnial erawh a tum hran lo thung a ni. Chutah dan hman loh khawp a rangin Johana lamah chuan tlan phei thutin a biangah va fawp ta zeuh. Mahse zak thar leh ta ni awm takin room chu a chhuahsan a, choka lamah a tlan zui ta daih mai. Ani Johana pawh a beisei loh lutuk thil a tawn avang chuan phu ve zawkin a biang khawih niap niap chungin a nui ta sak a, a haw phei ve leh ta a ni. Chutianga eitur siam pa Johan-a ngaihtuah a lo nuih ver ver lai chuan a bul maia phone chu a rawn ri leh ta ral ral mai. A chuang tuahna a kawm nasat em avangin a phu deuh zawk a, mahse rang takin phone chu a ban vat. Hello? Mali, nang mai ni em? Thaw hlawp hlawpin a nun a rawn ti a. A mak ka nu hi a, inah hian keimah chuan ka khawsa tih hriat ve reng kha. A lung a awi tawh lo tak a zet. Aw Pathian, i mu hlum ta emaw ka ti dawn alawm. Phone i la thei reng reng lo, i tho chiah em ni? Chutah zet chuan Malsawmi chu a lawm lo tawh nasa a ni, a puak keh lo chauh. Nu, i mak emai. Hei leh chen min zin bo san tawh a engvangin nge thu ngai hlir min zawh reng, ka thin hi a rim tak zet tawh, a lo ti ve hrep. Mahsela awmzia awm vak lo nge ni, a nu bawk chuan awki pangai patin, A va han mak thin e aw, kan zinna chu a nuam khawp mai. Chaw kha lo ei tha la, a tih lai takin a thinrim insum zo lo chuan phone chu a dah ri ta bur mai. Chhuat chu per nghek nghek pahin, Engvangin nge hetiang hian min tih? Kei hetah rai puarin ka awm a, nangni khatah nuam chenin. A thin chu a rim tak zet. Bungrua a hmuh apiang chu a theh thla chuai chuai tawh. Chutianga a duh tawk a chet buan buan zawh rual chiah chuan phone bawk kha lo ri lehin a hawi tang nghal hru a. A ring ral thak thlengin a la ta lo bawk. Mahsela rei a ria lo. A ria tawp a, chhunzawm zatin a rawn ri nawn leh ta mai. Chutah zet chuan a thinthawk chuan phone hrui zawng zawng chu a zai chat ta vek mai a. A phone pawh chu phel phawk khawpin chhuat a paih zui nghe nghe bawk. Ka chhungte pawh in ni lo, mihring pawh in ni lo ve, engmah in ni lo, tlak tlai lo hlawm cheu hian. A lu chu dawmin choka bang kilah a thu khur zui ngawr ngawr. Reilo teah khua pawh chu a thim chiang ta a, Malsawmi erawh a thutna ngaiah la thu rengin a melh ngai chu a melh vung vung reng. Chutih lai chuan kawngka kik ri lo awmin ani thung chuan hria ang pawhin a lang miah lo. Mali, i awm em? Johanna aw ngei a ni. Room hrang hranga a luh kual hnuah chuan Malsawmi choka bang kila lo thu reng a hmuh chuan Johana chu a ding chawt. Rei vak lo a melh vang vang hnuah chuan va pan hnaiin, I tha em? Hei, enge thleng hi? tiin choka hnawk nuaih mai chu a melh a. Chutianga a bul maia be mawlh mawlh tu an awm takah chuan Malsawmi pawh lo harh chhuak ve nghalin Johana hmel a hmu a, a chi ai zui. Rawn kuah deuh chung chung pa ṭah deuh par pah chuan, Johan, anni kha ka chhungte pawh an ni lo, min ṭanpui rawh. Min tlan bopui daih rawh. Anni kha biak leh pawh hi ka duh tawh lo va ni, tiin a ṭap zawi zawi. Johana chuan a ngaihna hre lo kher mai. Zawi muang hian a rawn kuahna kut chu phelh sakin a biang tawn tawnah a vawn sak a, hnai taka melh chungin, Mali, thil awmzia min hrilh rawh. Engei chungah hian thleng min an ti buai che em ni? a han ti a, mahse Malsawmi chuan engmah a sawi chiang thei tlat lo a ni. A lu te chu a han thing leh nawk nawk thin a. A duhna ang chhana a dawng dawn lo tih a inhria nge ni, nghet takin Mali chu a kuah leh ta zawk. Khum lamah pawm pheiin hetih lai hian Mali chu a lo mai mi chhing tlat a, dim tein khumah a nghat thla riai riai. Kalsan leh mai a han tum chu a banah na taka rawn chelhtu an awm ta tlat. Hawi let vatin Malsawmin a meng de sar sar chunga a lo melh reng tih a han hmu chu ani pawh a ṭim ve uai thei. Chutianga rei mawi tawk tak an inmelh vang vang hnuah chuan Malsawmi bawk chu a che hmasa ah rawn tang lehin a aina zawkin Johana chu a rawn pawt leh ta a. Ani Johana inring hman lo chuan amah chu bawh thuakin hnai zetah an inmelh ta reng mai. A hma lawkah hmeichhe hmeltha leh nalh em em in beisei nei takin a nghak mek a ni a. Naupai lai mahni sela a nalh em em reng a, a hriat hauh bawk si lo. An thil tih lai mek chu an bula thil engkim mai te chuan an pumpui tai maw tih turin a inrem em em bawk si nen. Ani tlangval thisen lum tha tan chuan hnar a har a ni ang. Malsawmi duh dan thlawp zaih chuan chet a thawh zui ve ta a ni. Johana mutui lai chu a harh deuh hlawl mai a, a mit nuai niah niah pahin sana chu a bih vat. Zing lam dar thum chiah chiah a lo ni. A tui ha lutuk tui in turin thawh mai a han tum a, a ban khamin Malsawmi erawh a lo mu hnar sek sek mai. A lu chu zawi te a her sawn sak lehin khum mawng lama a thuamhnaw lo awm darh niaih te chu a inbel nghal sawk sawk a. Thawm dim taka tho chhuakin chuta pindan kawngka han hawng chiah chu choka lam pana eng emaw thaw phei vuai hi a hmu hman. A va han phu chiang tak. Mahsela intipau kha uluin a chhuak ve ta tho va, inchhung khawi lai mai pawh chu a thim em em vek bawk. Choka lam darthlalang atanga thla eng chhe te lo lut tih loh chu eng dang pakhat mah a awm lo va ni. Chutah thaw dep depin choka ah chuan a pen a, fridge a han hawng chu a lo ruak huai mai. Vanneihthlak takin a chhungah chuan bottle ruak pakhat hi lo awmin ban leh vatin tap a mi tui thun turin a phei leh. Mahse chutianga tui thuna a din ngawih reng lai chuan a hnung atanga amah lo thlir rengtu awm tlatin a hre leh pek a. Chutah ngam leh ngam lovin hnung lam chu a han hawi chhin a, mahse engmah hmuh tur a awm lo. A hawi let leh chiah tihah chuan corridor a tlan ri hlawk hlawk thawm a hre ta a, chutah zet zawng a meng phawk nghal hru mai. A bottle ken lai chu chhin zui sawk sawkin choka chu hmanhmawh em emin a chhuahsan ta a. Malsawmi room kawngka hawn rual chiah chuan Malsawmi kha kawr fual var hain khum sirah amah hmachhawn zawngin a lo ding reng. A bekah chuan pistol hian a lo intin vang bawk. Johana mang ang thla bar lutuk chuan sawi tur pawh a hre tawh lo hial a ni. E! A ti hman chiah tiin Malsawmi chu a nui sak a, amah leh amah chu a inkap ta pawp mai. Chu veleh hlau thlabar lutuk hian Johana muhil lai chu a thu chhuak ta hlawl mai a, a au deuh ruai nghe nghe. A thlan chuan bual huh zuiin a han hawi kual a, a tawpah chuan amah han indapin engmah a lo ha tawh lo tih a inhre chhuak chiah. Mak a ti kher mai. Tin chu mai ni lovin khum sir chu a han en leh a, bottle pawh kha a lo awm thlap. Chutah bula mu Malsawmi chu a han en chiang leh vat a, engkim a tha tih hriain a thaw zui sawng sawng mai. Mahse nichin lawkah a thil hriat te kha a mu mang an nih si chuan enge a awmzia ni ta ang. A muthilh hma khan thawmhnaw a inbel lo hrim hrim a, tin bottle pawh hi a la awm bawk hek lo. Zanlaiah khan tui in turin a tho chhuak tak tak em ni zawk? A va han bang bo tak. Chutih lai chuan a bul maia mu Malsawmi chu a rawn che ve ta a. Dar engzat nge a rawn ti tham ṭiak. Chana chu han en vat a, zing lam dar ruk leh chanve a lo ri tawh. Engkim thleng te kha a tak an ni lo, ka mumang mai mai an ni tih pahin a chhing zui vang vang. A harh leh meuh chuan khua pawh a lo tlai viau tawh, a lo muhil leh pek ni tur a ni. Malsawmi erawh lo tho daih tawhin choka lamah a ri leh rek rek thin. Tho chhuak ve nghalin Malsawmi pawhin Johana hmel a hmu chu a lo nuih var var mai. Nizanah min riahpui a ka lawm tak zet. Chaw ei ve phawt la chumi hnuai haw chauh dawn nia a lo ti nghal siam siam mai. Choka bul chiah hi inkawm khawm bikna niin chu lam chu a pan nghal vat a. Chu room chu hmun dang ang lo takin a thim khup bik a, a ngainat awm loh viau bawk. Mahsela pawi a ti lova, a lut chhin tho tur a ni. A han lut chiah chu boruak a lo vawt var bik tih a hre thei a, nuam tih lohna riau chu nei mahsela a lut tawh a, a chhuak nghal tur a ni lovang tiin amah leh amah chu a infuih sauh sauh. Hei hi a ni maw a chhungte chu? tiin ama hriat tham lekin a phun chhuak sap. Chutianga thlalak a lo thlek vang vang lai chuan frame chu chhuatah rawn tla keh chuaiin a phu zuang zawk thei. Frame chhar tuma han kun nak chuan chhuatah leh a bul vel sofa chungah te chuan thisen a lo awm nuaih tih a hmu ta a. Chutah han en chiang leh deuhin thisen mai ni lo mihring ruang lo let deuh phung te pawh chu a hmu zui ta zel. A rap lutuk chu a dang sawp sawp thei hial tawh. A che sawn thei ta miah lo va, thlanfim in rawn bual zuiin a awm dan pangaiin a awm ta reng mai. A thil hmuh mek tena an tih hlauh tawh sa nak a laiin corridor ah chuan hmanhmawh zet mai a tlan thawm leh. A piah chiah a room kawngkhar na taka inkhar ri thuai te chu a rawn awm leh ta nghal a. Mahsela a taksa te chu rawn che sawn thei thuaiin enge a ngaihtuah tak tih pawh a hriat theih tawh lo. A hlauhna te kha a bo ta nge chu thawm awmna lam chu a pan zui vat. Room piah chiah kawngka chu ni ngei a hria in hawnna han tum ngial a, a lo sak deuh tlat mai leh nghal. Chutianga amah chauh a lo buai viau lai chuan a dar a rawn khawihtu awm deuh thut niin a hria a, a hawi let vat. Mahse vanneih thlak takin Malsawmi kha a lo ni. A ngaihna hriat loh hmel taka amah chu lo en deuh karin Johana chuan. Helai hmunah hian mi tuemaw a tlan lut, tual thattu pawh a ni mai thei, kan man ngei ngei a ngai a ni, tiin kawngka chu hawn a la tum fan mai. Malsawmi thung chuan ring leng lawng hian, Johan, eng thil nge maw i sawi le? Hetah hian nang leh kei chiah hi kan awm aw, duh tawk rawh, a lo ti daih thung si. Mahse Johana chu a beidawng miah lo. I hmu lo vem ni, sitting room-a ruang awm zo zai te kha. I nu, i nu leh pa, i nu leh pa te an nih kha, i hmu lo maw? tiin Malsawmi banah chuan a kai lawk. Sitting room lam chu a panpui nghal a, kawh vu vu pahin, En ta che, a han ti a, mahse eng thil mah a lo awm tawh lo. Engkim mai chu a hma ang thlap a felfai khan a lo awm leh diam tawh. Chhuata frame tla pawh chu a hma ang thlap khan bangah a lo intar fel leh diam tawh a. Chutah zet zawng a thluak chu a buai ta ni berin a hria. Zan lama a thil tawn zawng zawng nen khan a mitthla an rawn lang chhunzawm ta zut zut mai a ni. Chutih laiin Malsawmi thung chuan aw zai dam tak mai hian, I dam lo dawn a ni mai thei e, in entir vat la a tha ang. Chuan engmah kha a tak an ni lova nia aw, ngaihtha deuhin awm rawh. Chaw ei pawh ka peih tawh e, tiin choka lam chu a pansan leh ta daih. Chutiang engkim a lo pangai leh tak si ah chuan phur lo zetin chaw ei dawhkan chu a kil ve ta a. Mahse chaw ei kham hnu rei fe chhung pawh chu a ngaih a tha thei tawh miah lo. Eng thil nge a tih tak ang? He inchhungah hian a hriat ve miah lovin thil thleng a awm tihna mai em ni ang? Chu thuruk hre tur chuan tunge a pan anga tunge a zawh tak ang? A lehlamah erawh he inchhunga khawsa mek, inneitu ngei Malsawmi lah hian eng thil mah a hriat ve hmel bawk si lo. Nge nia a haider mai mai ni. Zan lo thleng tur pawh chu a huphurh tawh em avangin haw mai chu a rilruk hial a. Mahsela amah Malsawmi bawk chuan, Zanin chu min riahpui leh hram teh. I lo awm avang hian ka thla pawh muan phah nasa a nia a rawn tih leh takah chuan a pawm ve leh ta nge nge a ni. Zan dar sarih chauh la ni mah sela chu in leh a chheh vel chu a reh tlawk tlawk tawh. Tin an chenna bawr vel hi khawchhung lun lai kha a ni lo hrim hrim bawk. TV hmaah chuan inkuah chial a thu in Malsawmi horror movie en thawm bak chu thawm dang hriat tur pawh awm bawk hek lo. Chutianga hmuhnawm ti taka TV a en lai chuan Johana zawk chu a awm dan a dik leh ta tlat lo va, turtu awm ang maiin amah chu a za chhuak vek. A bengah lah chuan hrilhrutu thawm ang tak te hriain, Hetah lo kal rawh a rawn ti ni maiin a hria a. Thawk leh khatah chuan tho chhuak zawkin dan hman rual lovin inkawmkhawmna room lam kha a pan leh ta ringawt. A bialpa awm dan teh thut avang chuan Malsawmi pawh chu a hrilhhai tak zet. Mahse chutah Johanan inkawmkhawmna room a va thleng chu a phu leh ta zawk mai le. Sofa chungah khan patling pakhat hi thutak hmel em emin a lo thu vung a, ani chu a meng phawk nasa tawh lutuk. Tunge i nih? Engvanga min ko nge i nih? Aw khur dar dar chungin a ti a. Mahse chu pa chuan a biakna chu a hriat hmel loh chu sawi lo, amah pawh chu rawn hmu ang pawhin a awm lo hrim hrim. Chutianga thil awm dan ngaichang pa a lo din reng lai chuan sofa thu pa kha a rawn tho thur a. Hlauthawng aw zetin, Ti suh, min ti na suh, engtin mah min ti thei lovang, tiin a ṭe chhuak ta chul mai a nih chu. Johana pawh chu a phu leh zawk tawh a, amah chu an rawn bia emaw tiin a ban te chu a lo phar chhuak ve vak vak mai. Ka pu, ni lo, kei chu, kei chu, a tih lai chuan thil dang a hriat belh leh ta. Chu pa chuan amah aw zawng a lo be lo va, chu bakah a dinna hnung lam daih a ni a rawn melh ni. Muangchanga hnunglam en tura han inher chu le, a thawmhnaw hak lai thisen kai hnuang chunga Malsawmi rawn pen lut chhut chhut le, a kuta pistol rawn keng chu a hmu ta mai. A hma chiah patling ding chu melh deuh run chungin a pistol ken lai pawh chu a lek kang ta va va bawk. Ni e, awmzia a awm tawh hleinem, tia phun chhuak sapin a pa chu a kap thlu ta tawp a nih kha. Johana tan chuan lo awm mai mai kha harsa tawh viau vang. Malsawmi pa tluk rual chiah khan ani chu a tlan chhuak ve nghal a. Lehhawi miah lova tlan zelin an awmna atanga police station hnai berah a tlu lut nghal rawk rawk. Chutianga an station chhunga mipa puitling hlauhlawpa rawn tlan lut ta chu police ho pawhin mak ti takin an lo thlir thap. Lo buaipui mai nachang pawh an hre lo hial a ni. A hlauthawng zualpui a reh hnuah chuan zawi muang a rawn tho ve tial tialin a han hawi chhuak chuan amah an lo en thap tih chu a hmu a. Johana chu a zak leh hnuhnawh hle. Mahse muang chan chi a ni lo tih hria in inspector thutna lam chu a pan ta zawk a, a sawi tum tak pawh chu a sawi thei ta. Ka pu, i tanpui ka ngai tak zet a ni, an ti nghal ngawt. Inspector chu a meng zim nghal sun mai a. Eng thilah maw bawiha? Johana hlauthawng lutuk lah chu a dangte awk lek lek tawh. Chutah Malsawmi te in lam kawh vu vu pah hian, Saw inah sawn i englo thil eng emaw thil tha lo tak a thleng a ni. Ka pu, i lo kal ngei ngei a ngai tunah hian, a ti chhuak nawk nawk. Chutih laia a thusawi lo hre phatu police pakhat chuan ring zet mai hian, Tlangval, i rui chu a ni em lo maw? Nge thah tumtu che an awm zawk em ni? Awih loh hmel fe in a rawn ti a, midang ho chu an lo nui ham ham. Johana chuan anni ho chu chhan let tumna a nei hran lo. A hma thu inspector thung kha chu a nui a za ve lem lo nge ni a lan dan chu a pangai reng a. Amah chu chiang takin a lo melh vang vang reng bawk. Chutah, Tlangval, i thil tawn hi i hre chiang meuh em? I sawi chian theih phei chuan keini ho hian tanpui dan tur che pawh kan hre mial mai thei asin, a rawn ti a. Johana pawh chuan a thil tawn zawng zawng leh thil hmuh engkim mai te chu muangchang lovin a sawi ta par par. Chutih lai chuan station a awmte chuan ngawi rengin an lo thlir thuap ringawt. A sawi zo ta maw tihah chuan nichin lawkah rawn fiam thutu bawk kha a rawn inrawlh leh ta a. Chutiang chiah chu tum hnih lai i hmu tawhin i tawng tawh maw? Bakah in TV en tui lai chu kotu awm anga inhriain room ah chuan i va lut a. Chu thil chu i va tawng chhunzawm nghal tihna a ni maw? a rawn ti deuh duah. Johana chuan a lu chu a bu nghat nghat a, chutah a hma thu inspector bawk chuan. Sofa lo thu patling i tih chu tunge tih i hre ngai em? a rawn ti ve le. Johana chu ngawi vang vangin police ho chuan a tawng tawh dawn lo emaw an tih hnuah chu pa chu a hriat thu leh a bialnu pa ngei a nih thu pawh chu a hrilh leh ta a ni. Police ho erawh chu an phu suau a, rei vak lova inspector bawk chuan, Chu, i bialnuin a pa chu a that i tihna em ni? Tlangval, i mumang mai mai sawiin keini ho hi min rawn tibuai lek a nih hi. I sawi danah chuan inchhungah in pahnih chiah in awm thu i rawn sawi a. A, hetiang thu awmze nei lo mai mai avang hian min rawn tibuai thin lo teh u, a rawn ti ta daih. Inspector thusawi avang chuan Johana chu a meng phawk nasa a, aw khur deuh hlak hlak chungin, Ni lo ka pu, i tanpui ngei ka ngai a ni. Ka mit ngeiin ka hmu a, a thleng ngei asin. Kawngaih takin min ring rawh, a rawn ti leh bawrh bawrh. Mahse Inspector thung chuan chhang let tawh lovin Johana hnunga ding Constable pahnihte chu a lu a buk khum zauh a. Chu veleh anni pawh chuan Johana chu pawt tho ve nghalin station pawnah chuan an theh chhuak ta a ni. Chutiang a nih takah chuan station chhunga luh leh chi ni tawh hek lo le. Malsawmi te in lam chu a pan dawn nge nia, anmahni chenna hmun chu a pan zawk ang. Mahse la mahni in lam pan tur chuan zan a rei tawh a, motor kha a vang tawh bawk. A tawp a tawpah zawng phur lo zetin Malsawmi te in lam bawk chu a pan leh ta a ni. Tichuan Malsawmi te in chu va thlengin kawngka han hawng chiah chu amah Malsawmi ngei mai chu kawngka chhung lamah a lo ding ngawi reng. Johana hlauthawng sa chu a rawn belh chhah leh chiang khawp. E, i lo kal bo daih sia, ka ngaihtuah tawh lutuk che sin. Engati nge ngawi renga i lo chhuah daih? a ti zung zung. Tlemin Johana pawh a zia awm leh ta hret. Dimtea Malsawmi kut vuan chung chuan, Ka tha, nichin kha chu a sawi chi pawh a ni lo ve, a ti bah nak mai. Inchhungah chuan inzui lut nghalin hemi zanah hian thil dang engmah tawng tawh lovin an muhil ve thei ta hram a ni. A tuk zing mu laia han thang harh chuh chiang fahranin Malsawmi khan a lo melh kuau mai a, a phu nasa lutuk chu a tal zui nghal buan buan thei. Chutah pawh Malsawmi chu a lo la nui duh lek chauh. Min hlau em ni? Engatinge khatiang ai khawsak vak vak a la rawn ti zui. Johana erawh chuan a ngaihna hre lo kher mai a, sawi tur pawh hre lovin amah chu a en ngawt ngawt. Malsawmi lah chuan a awmdan mak lutuk kha hre zui leh tawh lo tih hriat zetin khumah a let deuh tap a. Thaw zui ham hamin tukverh lam chu a hawi a, a hmel atang chuan engmah eng helh nei lo. Hlim sar mai hmel hi a pu deuh tlat. Ni chhuakin tukverh a rawn chhun tlet te chu enin a zai pah rat rat bawk. Chutih laiin Johana erawh engkim avangin a thaw a ipik ngawih ngawih a, han hlim em em na chhan tur kha awmin a hre ve tlat lo a ni. Malsawmi tho chhuak turina a rawn tawh fuh tak zeuhah chuan a chuangtuahna ram atangin a harh deuh zawk a, a inlet zui nghal tap bawk. Tichuan, hun te liam zelin Johana pawh Malsawmi bulah thla chan ve vel dawn chu a lo awm ve ta reng mai. Hetih chhung zawng hian a chhungtena an ngaihtuah lutuk loh nanah tiin in lamah erawh zan riak lem lovin a haw ve zeuh zeuh thung. Mak a ti em em chu Malsawmi hian a chhungte chanchin a sawi tawh ngai lo leh biak a tum ngai miah lo hi a ni. A zawt hmasa nih loh chuan sawi tumna a nei miah lo bawk. A thu hrimah a chhungte reng reng pawh chu thang bo rei a ti a, tiin an fanu chu an ngaihtuah lo pawh a ti viau bawk. An inah chuan thenawm khawvengte takngial pawh an rawn chuang kai ngai lo mai ni lovin. A mi hmuh chhun te pawh chuan amah chu mak tih hmel zetin an kal pel vel mai mai thin a ni. Nikhat chu intih thawven pahin tiin pawnah a tei chhuak vel mai mai a. Chutih lai chuan thenawm putar pakhat hi a bul hnaiah rawn kal vein amah chu a rawn en deuh ta vung vung mai. Ani pawh chuan ngaihtha fahran lovin a lo nuih vei suk a, chutah putar chuan, Tlangval, khawi hmuna khawsa nge maw i nih le? tiin a rawn zawt a. Rang fahran a Malsawmi te in chu kawh hmuh pahin chulai hmuna khawsak thu chu a sawi nghal vat. Mit zim sun chungin a kawhna lam chu a han en ve a, amah rawn melh rulh rulh pahin, Nangmah in em ni khawsak a? A lu chu a thing deuh nawk nawk a. Ni lo ve, a chhungte an zin bo vek avangin an fanu kha ka awmpui a ni deuh mai e, a rawn tih leh takah chuan Putara chu a khuh deuh khak khak. Johana chu a lo hlau thawng hman kher mai. A khuh tawp rual chiah rawn hawi chhuak leh nghalin mak ti hmel fein Johana chu chu Putara chuan a rawn en a. A chhungte maw? a rawn ti leh hu a, a lu lo bu khum zeuh chungin, Aw ni e ka pu, an cham rei tawh phian mai leh nghal. Hei kei pawh ka tum ai rei ka awm phah ta anih hi a lo ti ve vat. Chutah Putara chu a hmanhmawh thar ta thut emaw tih mai turin amah pawh hre chang tawh lovin hma lam panin a kal ta nul nul a. Johana ngaih pawh chu a tha miah lo. Ka pu, thil eng emaw hriat i nei em ni? I neih chuan khawngaih takin min hrilh rawh. Mahse Putara chuan a lu thing nawk nawk chungin, Min kaltir phawt teh. Damdawi inah ka nupui hruai ka ngai a ni tih ka hre chhuak chiah mai mai alawm, a lo ti duh lek. A va han beidawn thlak tak. Chutah Johana chuan Malsawmi te in lam chu va melh zawkin a dinna lam hawia tukverh lo awm parda chu a che zeuh a ni tih a va hmu a. Inseh ruh teuh chunga in lam pana kal nghalin inchhung a va luh rual chuan choka lamah Malsawmi chu a lo ri rek rek tih pawh a hre thei. Rawngbâwl pa a lo zai rat rat chu hnung lam atanga melh leh ren rawn phawtin He nu hian eng emaw tak chu thupa nei a ni tih chu a ngaihdan nghet a ni bur tawh. Engtin nge a thuruk te hi a dawp chhuah theih tak ang? Kut thlak chu a tih chi dawn lo va, a rai puar a nih bakah hmeichhia a ni tlat. Chutiang vel ngaihtuahna senga a lo men rulh rulh lai chuan Malsawmin rawn hmuhin a rawn nuih ta sen sen a, ani pawh harh chhuak ve nghal zat bawk. Zan khat chu zanriah kila an thut dun laiin Johana chuan thil rim chhe zet mai hi a hre leh tlat pek a, a hnar mawlh chu a len kual nghal ruai ruai mai. Malsawmi thung chuan a khawsak dan chu a lo hmuh hmaih leh hauh lo va, a melh zui kar bawk. Johana pawh chu a thil ei lai pawh hre chang tawh lovin a tho thur a, a rim chu zawngin choka chu a chhuahsan ta a ni. A zawng phei zel a, inkawmna room piah room pakhat inkhar phui tlat zawnah chuan a tawp ta chat. Chu pindan chhung atang ngei chuan a ni rim chu a rawn chhuah a ni. Kawngka chu a han pawt chhin zeuh a, a hma zawnga inhawng thei ngai si lo kha awlsam takin a rawn hawng ta mai. Mak a va han ti tak. Kawngka chu a hawng zau tual tual a, a rim lah chu a na tulh tulh mai lehnghal. A chhunga han luh hnuah ngat phei chuan rim chhe tawh tak a ni. A thimin a vawt em em a, bang te chu dap kual du duin switch pakhat chu a dap fuh ta hlauh. Mahsela a hmet eng dawn chiah tiin a hnung lam atangin Malsawmi chuan, Eng thil nge hetah hian i tih? Rawn chhuak vat rawh, a rawn ti thawt. Mahse Johana chuan a ngai pawimawh duh bik hauh lo. Light chu a on ta a, mahsela chutah a thil hmuh zet chuan a va han thawng tak. Hnung lamah kat dawrin kawngka biang tawn tawn vuan chung chuan chhuata tlu hniam nghal ruai ruai mai. A thil hmuh chu hei hi a ni. Ceiling fan-ah chuan ruang tawih chhe tawh tak mai hi a lo inkhai reng chu niin. Malsawmi pawhin chu thil chu melhin a lo ka ve hau bawk. Chutah Johana chu inthing harh zawkin a tho hluai a, pawnah a tlan chhuak nghal. Pawnah chuan va uak leh tuar tuar phawtin pan lam tur pawh hre lovin a tlan leh ta chiam mai. A hma zawnah chuan tlan puat puatin rei vak lovah zan lam duty police pahnih lo awm te chu a va hmu ta a. An bula va thlen chuan engmah sawi lovin pakhat zawk kut chu a chelh a, a kai zui dawr dawr. Enge thil awmzia ni ta? an lo ti deuh hlut a. In lo kal ngei ngei a ngai a ni, min hnial thei lovang, a ti mauh mai si. Eng dang sawi tawh lovin anni pahnih pawh chuan an zui ve ta hram e. Mahse Malsawmi te inchhung an va lut chu thil a lo danglam leh vek tawh. Eng thil rim chhia mah a awm lo va, amah Malsawmi ber pawh pangai takin a lo awm leh thlap tawh. Johana chuan rang takin nichin maia ruang an hmuhna lam kha a pan nghal a. Mahse kawngka chu a hma ang tho khan a lo inkalh tha leh thlap. Theih tawp a pawh hawn leh a han tum pawhin a thei ta bau lo. Hetih lai hian police pakhat zawk khan theih tawp chhuahin lo pui ve bawk mah sela a sak tlat. Chutah police pakhat zawk chuan, Vala, eng chiah hi nge maw min hrilh i tum le? I sawi mai thei lo vem ni? a lo ti a. Johana mang ang lutuk chu a thaw deuh hal. He room chhungah ngei hian a ni ruang ka hmuh ni. Mihring ruang ngei tih ka chiang hle bawk, tiin Malsawmi lo ding ngawi reng chu a va melh deuh ral a. Ani thung chuan mit khap lo lekin a lo en reng mai. Nula, a thusawi te hi a dik reng em? Tu ruang nge in hmuh chu? Police chuan Malsawmi chu a zawt a, mahsela a ngaihna hriat loh hmel fe in a lo hawi buai nak. Chutah Johana bula va din hnaih pah chuan, Bawiha, engvangin nge thil tul lovah midang te i tih buai fo mai le, a zahthlak thei ngawt mai, a lo ti daih. Chu veleh Johana chu mak tihna hlirin a khat a, a bialnu Malsawmi lam chu phawk fe a melh chungin, Engtin maw? Kha thil kha nang pawh hian chiang takin i hmuh ve kha, a ti zui lawng lawng mai. Police pahnihte mang chu an ti ang tan tlat. Malsawmi thung chuan police te chu nui sang a melh chungin, In lo hrethiam hram dawn nia u. Tunlai chu a damlo hi kan buai phah thei lutuk a, mak tak tak a chet lah bang thei hek suh. Khawngaih takin min hrethiam ula, min kalsan tawh mai rawh u, a rawn ti leh ta. Chutih lai chuan Johana erawh chu a buai tulh tulh a, a tak tak ni pawhin a inhriat phah ve nghe nghe a ni. Mahsela a han indap vel a, a dam lo miah lo, a tha lutuk tlat. Umm, he nu hian dawt chiang tak a sawi a ni. A thinrim lutuk chu a che ta phat mai. Kawngka chu dimna tel map lovin a tlawh ta buan buan a, a au deuh chul bawk. Ka ti chhe vek dawn, engkim hi dawt vek an nih hi, tih pahin a che chhunzawm zel. Police ho lah in amah chu chiang kuang lovah ngaiin man beh an lo tum a. Malsawmi erawh chuan a beng hupin a mit a lo chhing daih. Mahsela tawpa tawpah chuan Johana chu man betin an hnung khirh ta a. Malsawmi lah chuan thinrim leh hlauhthawn hmel fe in. I a vek tawh a nih kha. Hein hi ka ta nia, nang hian engtik lai pawhin tih chhiat i tum thin. Mahse tu bulah mah ka sawi chhuak ngai lo. Tunah chuan i awmna tur dik tak mi a dah khawmna lamah i awm tawh ang. Ka pu, hruai bo hram teh u, a lo ti ve piap piap mai. Johana erawh chuan bangbo zeta Malsawmi chu melh ngawt ngawt pahin. Nang hian thuruk lian tak i zep a ni, min la hrilh hre khawp ang. Bum hmang, misual tak chu i lo nih hi, a lo ti let ve khur khur. E, khaih khaih khaih, mahni nihna chiang lovin midang an puh mawh ngai lo ve. I kal phawt teh ang u, tih pahin an kai chhuak ta a. Lock up chhung atang chuan tun darkar rei lo te liam ta a khawvel lo danglam ta dawr mai chu a ngaihtuah chiang a, mak a ti hle. A pian tir ata hi lock up a ni emaw jail pawh ni sela a la lut chhin ngai miah lo. Hetia Malsawmi a tawn atanga a khawvel danglam tak daih zia te chu a ngaihtuah kual vel a. A chhungte a thlauhthlak sawt zia te pawh a hre reng. He nu hi mi tha lo tak a lo ni reng nge amah hi a rilru a kim ta lo zawk ni. Mahse chutianga thawk leh khata a nihna leh nunphunga hloh ta vek dawn a nih si chuan chhan eng emaw tal chu a awm tur a ni. Mahse tunah chuan engmah a ngaihtuah mumal thei lo a ni ber mai. Ka pu, min chhuah tir a ngai a ni. Thuruk inthup hi ka hai chhuah a ngai asin. Police pa chu a lo kiai sak duh chauh. Chhang peih lovin a kalsan daih mai leh nghal. Chutianga police berin a ngaihsak tak si lovah chuan beidawng zetin a awmna ngaiah chuan a tawlh hnung leh ta riai riai a, hun lah chu a kal muang em em mai bawk si. A zanriah tur an rawn dah lai te pawh chuan a hawi chhuak peih eih lova, a lan dan atang chuan muk taka inngaihtuah hmel hi a pu bawk. Chutianga a lo inngaihtuah muk em em lai chuan a lo chhing ve sek ni tur a ni. Amah rawn sawi dawt dawt tu avang chuan chiang lo ruai a harin police pakhat chuan, Le, tlangval harh rawh le, i chhuak thei tawh e, a rawn ti a. Lawm tur nge lawm loh tur pawh hre lovin a tho chhuak a zawk. Pawnah chhuakin inspector hmaah hmeichhe pakhat lo ding chu a va hmu a, tunge a nih chu hrilh hran pa ngai lo, a chiang lutuk tlat. Ani Malsawmi pawh chuan amah chu rawn en pahin a han nui deuh sak a, mahse Johana thung chuan, Engvanga min rawn lak chhuah tum nge i nih? a lo ti nghal khur khur. Titeh, inah kan sawi fel zawk dawn nia, kal phawt ang, tiin a banah a rawn kai a. Duh tawh lo hle mahsela he nu bula a khawsak leh lawk hi a tul tlat. A chhan chu thuruk eng emaw tak hriat chhuah tur awmin a lang tlat si a ni. Tichuan phur lo zetin an inchhawm haw leh ta a, an kal chiah tihah chuan inspector pa khan a bula constable ding hnenah, He pa hian eng emaw chu hriat a nei a ni, mahsela a rin tlak em tih chu ka hre lo va, a ti zawi sup mai. In an va thlen chuan an in kawtah hian a hma pawha putar a lo hmuh tawh kha ngawi reng a lo dingin in lam hawiin a lo ding ngawi vung vung a. Malsawmin a putar a han hmu chu a lawm lo hle tih a hmel a lang nghal. Johana erawh chuan he putar hi biak chian a chak hle a, zawh duh tam tak a nei bawk. Mahsela a bula Malsawmi a awm ve tlat avangin be ngam hek suh. Inchhung an han lut tur te chu Johana mawlh mai chu a tim deuh dui tawh. Zan an mut dawnah chuan Mali chuan a lo tih fo thin danin Johana chu juice in tur a rawn pe leh a, nuih se pahin. Zanin chu tui takin mu phawt rawh. Lawka pa te chuan mutui har awm sia, thil dang chu naktuk lamah kan sawi zawk dawn nia. Tunah chuan hahdam i mamawh a ni, ti siam siamin Johana pawhin a lu a bu nghat nghat mai. Chu theitui inzawh atanga reilo te ah chuan a mut rawn chhuakin eng thil dang mah ngaihtuah tawh lovin a muhil ta a ni. Thawm ri leh rek rek thin chuan a mutui lai chu a ti harh leh ta hlawl mai. A han hawi kual deuh a, a awmna chu room chhung kha a ni tawh tlat lo. Amah pawh chu khumah a lo mu tawh hauh lo bawk. Tin, thil dang pawh a hriat chhuah belh leh ta a, a hmui chu tuam phui tlat a ni. A kut leh ke phuar niin chair ah an thut tir bawk tih chu. Tin, chutianga ti duh tur chu mi pakhat chiah a awm bawk. Amah malsawmi ngei mai kha. A mut dawna a intur pekah khan mutna damdawi chak tak pawlh sak a ni a, chuvangin hetianga a lo sawngbawl lai pawh hi a hre lo ta a ni ngei mai. Mahse, khawi hmunah nge a awm tak hi? Hawi kual vut vutin a thim em avangin engte ual mah a hmu thei lo. Chutianga mang ang taka a lo hawi buai vel chiam lai chuan aw a hre ta a, Malsawmi aw ngei a ni. Khatin hawi vak vak duh suh, eng thil mah i hmu chhuak tak tak chuang lo vang. Helai hmun hi a tha ber reng asin, nang dah that nan che pawh ka thlan nalh mai hi. Han en vel chhin la eng thil ngei hmuh fiah thei, engmah. Zan mai ni lo, chhunah pawh a tha tak zet a ni, tiin a rawn nui ta ker ker mai. A vei tawn sek niin Johana chuan a hria a. Chutianga a bial nuina a chung a han ti duh mai chu a thinrim tak zet. Tal vel chiam thin mah sela awmzia lah nei hek suh, a rum dar dar ringawt tawh. A rum thawm hriain Malsawmi lah chuan aw nem leh ngei awm ru fu si hian, Engmaw sawi duh i nei em ni? Lawkin ti hian i ti teh ang. I hmui tuamna i ka phelh sak che anga i duh apiang sawi ve thei turin. Chuan nangin thawm chhuah lo leh thil at thlak ti lo turin min tiam ve thung la, a tha mai em? A nih loh chuan hei, i thinhnun vit tlang zawk thei tur thil tha tak ka keng reng a nia. Awle, i han ti dawn chin ang hmiang ti chungin a rawn nui leh ker ker phawt. A ruahman dan chu Johana pawhin a lo pawm viau a, a chhan pawh he mihring nu hi zawh duh tam tak a nei a ni. Thu dik a hriat theihna tur a nih dawn phawt chuan vawi khat chauh a thu awih leh chu pawi a ti lo. Ani chuan ka rawtna chu rem i ti em le? Malsawmi chuan a rawn ti a, ani pawh chu a lo bu nghat nghat mai. Hawi hmunah nge ka awm le? A hmui phuarna a phelh hnuah chuan rawn ti hmasa berin Malsawmi thung chu a lo nui deuh hak. Chu zawng chu maw hriat i duh a? Ngeiawm tak a rawn tiin a nui leh ta chiam mai. Johana dawh theihna in a tlin leh ta lo va, ring leh hriam hraih maiin a bialnu chu a hming pum ngatin a ko ta vak. Chu veleh a nui lai chu tawp nghalin a rum zet maiin Johana chu a rawn melh ta kuau mai. A hmai zawnah chuan beng zui leh thlawrin chil a chhak nghal pharh bawk. Johana chu insehruh nasa tawh tak a ni. Chutah zawi leh fiah takin Mali chuan, Nang hian engtik lai pawhin ka nun thuruk ril ber thlengin hriat i tum a nih hi. Hei tak hi a ni nang min huat tir thin tu chu. Ka haw lutuk che, thi rawh. Engvanga tun thleng a la dam nge maw i nih le? tiin Johana chu a beng a, a kek a chhir vak vak bawk. Duh tawk rawh. Malsawmi pawh chu a ding khawng nghal awt. Johana chu hnuai lam bihin a thaw halh halh a, a hmelah chuan thinrimna nasa tak a lang chhuak bawk. Engvangin nge an ni kha i thah? Chu chu ka hriat duh ber a ni, Mali, i chhungte an nia sin. Johana chuan tiin ngawi rengin Mali chu a han melh chho va. Chu zawhna han dawng thut chu a hmelah thinrimna, lungngaihna, hriatthiam lohna leh manganna a rawn inlan chhawk ta zut zut mai. Eng rilru ber nge a put tak tih pawh hriat thiam harsa tawh tak a ni. Johana inrin lawk hman hmain a hmai zawnah tak a zuk kun hniam thut a. A khabia vawn sak chunga kuai dak leh te tein a nui then leh ta sawng mai. Ih maw, khang mite kha ka chhungte an ni lo, an ni ngai lo va, ka engmah an ni lo, mi mawl tak vek an nih kha, tiin a rawn ṭe ṭhawt. Johana hmai chu a phih leh sawk a, mahsela a hriat duh ber chu eng thil mah a la sawi hauh lo. A sawi chhuah tir ngei a ngai tih a hria a, a sawi chhuah tir ngei a ngai tih a hria a, engtin ti dawn chu ni maw? Chutah tawngkam vin ang reng fe, ring tih tur ni hauh si lo hian. I chhungte an ni e, an za vai khan. An hmangaih em em bawk che. Mahse nang erawh nangmah chiah i inngaihtuah a nih kha. Johanan a ti a. Ngawi rawh, tawng ve tawh suh, i hre lo, engmah hriat i nei lo. Ka rilru put hmang tur hi tumahin an hrethiam ngai lo bawk. Hmangaihna te kha i sawi ve em ni kha? Kei chuan ka pum chhunga awm naute lo piang tur chiah hi hmangaih ka duh, tiin a vir kual deuh ruai a. A thusawi tawp lamah erawh nui leh ta sangin a nui hmel erawh chu rap awm tak a ni. He hmeichhia hian a naute damkhaw chhuah theihna tur a nih phawt chuan eng thil mah tih hreh a nei lo va. Tin, mi rilru kim lo leh chiang lo dik tak a ni tih chu Johana ngaihdan dik tak pawh a ni. Chutiang teh hrep a nih takah chuan a duh ber la hre fak lo mah se la, bank de hun a ni tih hriain aw ka nem leh zaidam pangchang aw deuhin a be leh ta a. Anih chuan Mali, khang hun chhung zawng khan kei hi min lo hmangaih ve reng reng lo tihna em ni? Kei chuan theihpa tawpin ka enkawl che a, i khawharna te pawh hnem ka tum che a nih kha. Chutianga han tih takah chuan Malsawmi ze pakhat zawk chu a rawn lang chhuak leh ta a. Mengde sawr sawr chunga amah chu va melh pahin a hmaah chuan a va ṭhing ṭhi ta rup mai. Hmangaih leh duh hmel taka Johana chu en vawng vawng chungin, Duh tak ka hria sin, ka chunga i thil tih zo zai te kha ka hre lutuk. I theih tawp i chhuah ṭhin tih pawh ka hai lo. Mahse, kei chu misual ka ni a, engmah lo mai ka ni. Chuvangin hmangaihna dawng tlak ka ni lo tih hi i hre miah lo em ni? Ih maw, nang hi ka hne hluah hluah che a, kal bo tir che kha ka duh. Mahse, tinge ka bulah bawk i lo kir leh zel le ka ti. I chhuah bo te pawh khan rawn kir tawh miah lo la ka va han ti thin tak. Lo let tawh ngai lo la chu hetianga ka tih kher che hi a tul miah lo tur. Nang hi ka hua che, ka haw lutuk che, tiin a rawn au leh ta hlut mai. Ding hluai chungin Johana hmaiah chuan chil chu a chhak leh thawt a. Rak chul chung leh inthing deuh nawk nawk chungin a hmui pawh chu a char phui sak leh ta hmiah. Thinrim taka chiau chul chung chuan chulai hmun chu a chhuahsan ta daih mai. Chu veleh Johana chuan tal chhuah tumin theihtawp han chhuah ve bawk mah sela harsa tak a ni. A tal nasat lutuk na lamah a chair chawp chuan tlu in saisir zawngin chhuatah a let ta ngut mai leh nghal. A va han mang an thlak tak. A lo let leh hunah meuh chuan a rawn ti hlum duh tawh hial mai thei. A rilru a buai tak zet. Malsawmi inpuanna. Ni e, ka patea khan kei hi min pawng sual a ni. Ani kha kan bula awmin hnathawh nei lai a ni a, nupui pawh a la nei lo. Tlangval senior a nih kha. A tirah chuan min duhsakin min duat thei hle a, ka unaupa te chungah pawh a tha tak zet thin. Chuan engtin maw, ka chhungte ka that maw? Umm, ni e, an zavai khan ka that vek. Chu chu ka tihsual a ni ang maw? Anih chuan anni khan ka chunga eng thil nge an tih ve tih hi kan hrilh teh ang che u. Ih maw, he ka nau pai chungchangah hian ka nu leh ka u hming mawi te chiah khan pai tlang turin min duh a, midang zawng kha chuan tih tlak an duh. Mahse ka phal ngawt lo asin. Ni e, ka patea fa ngei chu pai mah ila ka thisen a bet ve tlat. Ka pa khan a nau chu case a siam sak duh miau lo va. Chutih laiin ko hminga leh ka nu erawh chuan case file a pawngsual case a lung in tan tir kha an duh. Kei pawhin chu chu ka duh bawk. Mahse, hnehna kan chang zo ta si lo va. Kan tingaihna hre lovin ka u nen khan an rorel ni la la ah khan an zavaiin kan that chimit zo ta a ni. Ni e, a dik e. A tirah kha chuan paitlang kha min rem tihpui a. Mahse Patea ber khan case nei se kan duh em avangin kan buai zo leh ta ni ber chu. Khatia room a awm ho kan beih lai khan U Remruata chu a lo pil bo daih mai a, mahse zawn chhung a rei lo. Tanpuitu tur pawh ko chuang lovin ama sahimna zawngin Johana ka khungna in hnuaiah khan a lo biru daih mai a, a va han mawl tak. Tichuan U Hminga nen khan kan khai hlum zui ta a nih kha. Mahse maw kha ka thawnthu tawpna a la ni teuh lo mai. Min pawmpui emaw, pawmpui lo emaw? Ka pa thutlukna hnial hneh lotu ka nu pawh ka that thei a nih chuan eng aiah nge ka unaupa hi ka thah theih loh teh lul ang ni? Ani pawi thi law law sela ti hian mahni chauha zalen ta khawsak ka duh zawk tlat. Tichuan ka unaupa chu mut duhna pe lehin a mutui lai tak chu ka vit hlum leh ta a ni. Heti lai hian ka chhungte khan min zahpui em avangin inchhungah min khung bet char char a, thenawm khawveng te ho phei chuan ka zin bo daih tura an ngai nghet hmak. Ni e, an ruang hmuh chhuah a nih hma rei lo te tak tak kha chu ka zin bo ve ta awm e. Tichuan ruang hmu chhuakin min ko haw a, kei chuan rinhlelh ka hlawh lo. Ih maw, tun thleng hian damdawi ei ngai reng mihring ka ni a. A chhan chu ka thil tawn rap thlak tak te avang khan rilru leh thluak lamah harsatna ka nei nasa ta tlat. Mahse ka naupai avang hian eng damdawi mah ka ei ngai lo thung. Chutih laiin mi aa hlawm tawp chu ka ni lo va, ka aa lo, ka tha lutuk. Chuan hei ka naute pawh hi a tha lutuk a nia ti chungin a dul chu a zut hauh hauh. Amah lah chu a nui sang reng bawk nen a thluak chu a fim thlawt lo tih a hriat theih awm e. Tin, a tawngkam leh thusawi dan te pawh kha an mumal lo hle bawk a nih kha. Chutianga a inpuanna leh thusawi darthlalang chhan atanga amah lo thlir rengtu Johana chuan thawk deuh hawk pahin a bula ding ve reng police pakhat chu a han melh a. Min rawn chhan chhuak thei kha ka lawm tak zet. Ni lo se zawng ka chungah hian eng thil chiah nge thleng ang tih pawh ka hre tawh lo ve, tiin a kun zui daih. Chutah police pa chuan nui vur vur chung leh a dar a rawn ben deuh thuk thuk pahin, E, kei chu ni lo. Hei, Malsawmi te thenawm hnai ber Pu Khuma kan pu chungah hian lawmthu sawi zawk ta che. Ani hian ringhlel lovin i thawm te kha lo hre lo ni ngat sela zawng a pawi khawp ang. Ni e, he hmeichhe maksak leh pawisak nei lo. Rilru kim zan lo bawk si kutah hian i thi ngut lovang tih pawh sawi theih a ni lo ve, a rawn tih takah chuan Johana chu a han hawi chhuak a. An piah hnung deuh a lo ding, Police pa inah kan pu hlui Pu Khuma a tih lam chu hawiin putar pakhat, a hma pawha a lo hmuh fo tawh leh biak ve tawh ngei mai kha a lo ding ve tih a va hmu ta a. Amah chu melhin ngainat awm takin a nuih deuh var var. Ni e, he putar hian an chhungkua zawng zawng deuh thaw thih vekna chhanah khan Malsawmi hi a lo ring hlel ru daih tawh reng a ni. Chuvang a nia, an in leh chheh velah pawh hmuh tur a awm fo ni. Tin, amah hi Police Department ah a that lai chhung zawng lo thawk ve ngar ngar tawh, retire tawh kha a ni a. He a rinhlelhna kawngah pawh hian Police ho hnenah thil engkim lo hrilh hre daih tawhin anni ho nen chuan an inthurual ta reng a. Tichuan Malsawmi pawh enthlak reng a lo ni ta tihna a nih chu. Johana hian engmah a lo hre ve miah lo. Khatiang thawm ngaithla leh enthla pah zeuh zeuh a a rawn tek leh ruk ruk lai khan Johana te thawm chu hriain thil eng emaw dik lo a awm tih a hre ta a, rang takin station lama pan vat. A thil hriat leh thawm hriat te chu engkim hrilhin inchhung chu an va luh chilh ta rup mai a ni. Tikhan Malsawmi lo rak bengchheng chiam chiam lai chu va man nghalin an inchhan chhuak thei ta kha a ni. Chutah Pu Khuma chuan darthlalang chhan atanga Malsawmi chu en deuh ran ran chungin a chung chu a pik ve dawn teh zawng a nih hi. Nau pawh zel chhungah neiin emaw mental damdawiin lamah a nei ngei a tul ang. Chutah chuan a that chhuah leh hma zawng chu an nufa in an dam chhung hun zat ve chu an hman ral dun ngei chu a ngai ang, a rawn ti a. Ani Johana pawh chu lawm avang leh rilru thawven hmel tak a khi ve sukin a lo bu zui ve nghat nghat bawk. A tawp ta.